Vanlalruata, Bung Ngana, Ziaktu, Grapesi Enkawli. Thin ur viau e ti lo chuan ka khi leh ang thu a, ka khi kham thu thei alawm mawle. Ka zan in thil tawn, U Timothy a bul ngat phei kha chu a nuam dangdai special episode em a, a tu hian nge kha tih hun lai kha kham phal ang le ka ti deuh. A nuam em a, laih tut loh ngaihna a awm lo reng a ni. Rualtin Khumi te dawr ka thleng tep tih ah ka hming puma min au tun awm vang chuan ka ding dat a, mahse tunge nih ka la hre thei chuang lo. A vawi hnih nan ring lutuk leh teng thawi fua mai hian Vanlaldam chhan an rawn ti leh a, tu tak han ni ruah ruah ang maw? Vin zetin kei lah pek chuan Enge? ka lo ti ve leh a, ka pawr zia mai mai chu I va pawr ve pawh min ti se nia ka ti ang ti khawp chuan ka chhang pawr. Ka tih kha he nau hi chu a nasa reuh hlit hlet lutuk, hremna hi chu pek deuh hlek hi a phu ve lawm. Hmeichhe aw hian a rawn ti vel khang lang a, a ve vak vak zel hian a. Kawng chhak atang chuan tu tu te emawni hi an rawn zuang thla phek phek a, a thim tawh sa nak a laiin an la inthuam dum em em leh nghal a, an rawn zuan chhuah kim takah chuan mi panga an lo ni. Ka han bih chian nak chuan ka ner suk thei. Ti em em a mihring hman leh tih tur nei lo hi an lo awm ngai a ni maw ka ti tawp. Ka rilru te te chuan ka han ngai nep nghal em em khawp a. Venglai ar insual huai ho zinga champion list zinga a tawp ber Dam Dam Tia Memorials Fighter, DMF ho an lo ni. Ka hlauh loh mai mai zia chu. Enge ka ril a cham a nia, khawi teh u, don't block my way! Tia han kal mai ka tum chu an boss ber Lalsailova zai thiam lo zawk chuan min lo dang lui tlat pek a, ka ner nung tawh. Dam tur, khawi teh pawisa min lo puk tir teh. An member zinga hmeichhe awm chhun leh hmeichhe ni teuh ber Fakia chuan a rawn ti leh thawr a, teh ngawt zel hian a, ka puk tir loh tur mai zia chu Vanlaldamchhani damchhemi ka nih ve chhung leh ka thawk ve ṭek ṭek chhung hi chuan a puk nguar ang. Khawi teh mamawhna sang? Faki a bawk chuan a rawn ti a. Eng atan ka lo ngai vak bik lo nen kei lah ta pek chuan, I puk a i puk loh tur zia chu maw? Naw nalh nalh, move la han mu rawh, han mu hmui hman rawh! Ka lo ti deuh zek a, an gang ho chu an inmelh kual ralh a. Chutah Lalhleia chuan lai cheng zet hian, Ka chum hnang dak zi thawt palh ang che! te chu rawn ti vel a. A aw der thawn thawn nen hian min vo ve khanglang a mawni? In zak si lo a e, kal ula nih chu Sawmtui bura ka lim tir nghal loh che u, kan Lalramah hian rawn inla boss hlek suh aw, kal ro, haw nal nal rawh u, ka ti leh tan tan a, ka tet tet nen chuan nasa ve hem hem tak ka ni. A khanglang zawk che hian ka thuai palh ang che aw, Fakian a rawn tih chuan keipawh ka ter ve leh nghal zat a, melh chhoh ve kalh pah hian, I ngam chuan ti la, class a kan in fair fight pawn min hneh chai loh kha, tuna taka DMF join thar ta ka vanga han pa til that leh i bial pahlui te hawi haih zia te khu en ta che, khupui! Tiin Sawmtui bura te in lam chu ka kawk vah a, a ner nak. Min ei loh hmel em em bawk a, kei pawn ka ei chuang bik thak lo a, a ni ei loh mai mai lah eng atan lah ka ti der si lo. Kan khaw high school principal fanui nih vang hian i chapo ve deuh a mi a? An boss nau chiah Lalhleia, hlei hnapa, hlei hnai sai lo a sai lo chuan a rawn ti vel a, ka hnar ka ti parh har a, rum em em in ka melh bawk. I e, ka hrilh ang che, chapo na turin eng tham mah ka nei lo, mahse hetia mi kawng kal mai mai lai in tihbuai reng dawn ai chuan ka chapo thei reng. Neih neih loh pawn a chapo theih. In pawi ka sawi lai ka hre lo a, min huat chhan pawh ka hre chuang lo. Duh leh min hua ula, eng atan mah ka ti chuang lo, in chawh. Ka ti a, khik suk pah a han kal leh mai ka tum chu Lalhleia'n min rawn nawr pawp a, mawng sawh dawpin ka thal nghal tual mai. Mawla! Ka ti nghal thawt a, au ring tak ka ni. Inben kan tharh pah chuan DMF ho chu rum em em in ka melh kual hlawm a, Lalhleia phei chu a bikin ka melh a, ka khap hnan fuk zawk dawn a mawni. Kan zu man tur min pek hma chu i kal dawn lo reng reng Laldamchhan. Hleia chuan a rawn ti a, a va han zak thei lo tak. Cheng sawm bak kei pawn ka nei lo ania, an zu man tur leh lek phei chu ka pe lul lo ang. In zak si lo e, in duh leh in zu man tur te chu thawk chhuak ve mai rawh u, ka ti a. Kal leh mai ka tum chu an ban lian ber Peter-a chuan min lo dang ve leh a, ka va han hne zo zai tak. Thawk halh pah hian, Eng nge in duh a, over hlawm lutuk, ka ti ta hlak hlak a. Awlsam zet hian an boss nau chiah hleia chuan, Zu man, a rawn ti khang lang a, a la nui keh hui bawk. An member zinga a tawng tlem ber leh pawisawi tlem ber tu tu chuan Damdamte, i phal chuan ka tuibur man nen aw, tunlai chu ka ha hi nat a ching ve reuh a, a bang a awm chuan keipawn ka request thei reng, SVMM a rawn ti a, he pa hi chu huat viau hi har ka ti thin. Tu tu ti khan lo nem duai duai zel suh, i pi thu hi awi em em lutuk, soft bik viau zel suh. Sailovan a lo ti leh hlak hlak a, mahse a khipah thu tho. Ka ngei em vang chuan uar zetin kei lah chuan, I zak lo a nih chu! Ka lo ti thung a, a nui tawp ta riai riai mai. Talh deuh hi chu i ngai a ni, tih leh hle chuan min rawn pan a rual a, ka ṭan hmun ka lo siam rem sauh sauh thung. Vanlaldam chhan, chu aw ka hriat rual chuan ka thaw nghal siai siai a, lawm nasa vur vur tak ka ni. Kan han hawi thlak nak chuan au vaite chu a rawn pen chho nghal pawk pawk a, kan bula rawn thlen rual chuan, Lo haw rawh, a tlai tawh, a rawn ti a. DMF ho chu melhin ka mit ko chu ka san vei ak ak a, anni erawh an lo ṭi dui thung. Au vaite chu an melh chho ve ha a, a sang bawk em a, cho rualah an ngai lo a ni chek ang. In signal zat zatin an chho nghal nal nal a, kei ka lo nui pat pat thung. Enge in tih ho a, chhep thup cheu chuan Au vaite chuan a ti leh a, kei lah chuan phur fahran mai hian, Khi maw an boss nau a kekawr tlangah Hello Kitty awm khi i hmu em? Kekawr pink ha pa khi, khi pui mawng pauh deuh khi. Tiin ka kawk ta va a, buk ve nghut pah hian, Hmu e, i bialpa mi? A rawn ti teh daih a, ka ner nung tawh. Mahni lo mah a huat so bawrh bawrh nak a laiin ka bialpa chhuah te a lo chhuah ve ngawt le. Na hi rapthlak lutuk, khi pa nen khian kan insual tep a, i lo thleng hman a, a pawi tak tak a ni. Ka ti leh vei zat zat a, han insualpui tak tak ila chuan ka hnehawm chai si lo a, a sawi a sawi ralah hi chuan ka pawr thiam ve ngawt mai. An va che class lo ve a, mipa in hmeichhia te insualpui lo tum reng reng, a class lo ve e, a ti a. Inhum ruh thar thut pah hian, Ka hnek zawt dawn che mawn le, a khang lang a rawn let teh u, come on, come back! a ti a, au lung lung pah hian, Lo chhuk leh ula in ngam chuan kan in fair fight dawn nia, ka vei lam pawn ka cho che u, khang lang a! a ti a, a au ring ang reng si a, a khawk rum rum mai. Chutia a tih veleh chuan chak fe hian DMF ho chu an kal ta hlawk hlawk a, Auvaite nen chuan in enin kan nui dun pat pat mai. Kha kha ni mai, the one and only Vites Power, 2VP chu, a ti a, a nui kar kar a. I chau tak tak a mi a, i van den te chu ka han ti vel a, ka la nui pat pat tho. Awi a teuh nang, 2 vs 5 te chu a ngaihna a awm nang, hneh dawn loh pawn tawng theih hle tur te chu a ti a, awi aw, an rawn chhuk leh vel ang tih chu hlau tak ka ni. Chutia kan pahniha hlim em em a kan lo nuih dun kar kar lai chuan nangni pahnih kha aw thum fe hian a rawn ti leh a, kan nui tawp nghal chat bawk. Thawm rawn chhuahna lam chu kan hawi phei nghal vat a, hei ve sek lah hi a hlim urh sun em em lai hian a lo inrawlh ve ziah Au Vaite chuan a rawn ti a, ka melh hrep ringawt. Khawnge in kal a, in a awm ta che u enge hetah in tih? U Timothy chuan a rawn ti leh a, Au Vaite nen chuan in enin kan ner dun sak mai. Haw thla ang u, tiin U Timothy chu a rawn chhuk thla a, engtin kan chhang zui tawh lo. Tichuan kan haw thla leh ta hnek hnek a, inchhung kan luh chuan a lo reh teh ṭhiap a, Riri leh Pa James-a chu ka ngai thar thut bawk. Mahni room ah theuh mu turin kan lut leh ta sang sang a, ke rawh khuma mu pah chuan ka phone chu ka khawih malh malh a, biak tur em em neih loh chung pawh hian phone hi chu hne har em a tin ni. Dar 12 thleng phone en chuan ka nui kar kar reng a, mahse reels a hlauhawm lam deuh a rawn lan tawh hi chuan ka hup thuk a, ka scroll zung zung zel. Zingah chuan daruk leh chanve velah ka harh ve ngei a, mu zawm duh lovin eirawng bawl turin ka tho chhuak a. Mahse choka lo che vei tur tur ka han hmuh rual chuan ka hamhaih letling khawp mai. Kan apron pink hi a hreng ngei a, hnung lam atang phei chuan a nuihzat thlak zawk, a lian si a, tuai lian pui hi ang ka ti ber. Choka ah chuan ka lut a, U Timothy pawh chu be ta lem lo chuan bathroom ah chuan ka lut tlang nghal a, ka intihfai zawh hnua ka chhuak min hmuh chuan min rawn melh zawk pah hian I va tho hma ve a a rawn ti a, lai deuh ṭut pah hian Chutia mi a? ka ti a, zingkar mut chu awn rem rem tak a ni. I chau ve thei sia ka tia rawng ka lo bawl a a ti leh a, tukin kher kher chu a ṭawng duh ve ber ṭum a ni ngei ang. Kei rawh ka lai ṭut a, ka khi hui reng bawk. Ace, i van fel em em! Te chu ka ti ta ngawt a, hetia han tih mai loh hi chu han tih dan tur em em pawh ka thiam tawh lo e a. Min rawn en zawk a, Hawi let pah hian a nui suk a nih chu mawle. A va han pa mai mai tak a. Ti em em hian Vanlalruata hi a pa ang tih ka ring thei lo. Engtin hian nge mi hian an star loh phal hi ka ti thin. Ani chu a tha famkim em a, duh lotu leh hnawltu nei nih ngat zawngin amah hnawltu hmeichhia chuan dik lohna emaw chian loh rukna riau a nei ngei ngei ang. A phone a rawn rik takah chuan a kekawr ipte atang chuan a la chhuak nghal thuai a, a che tla lai chu mit tla lo lek hian ka lo thlir a, ka tui ral a ni. A zunah chuan uai mai piah lamah ka inthen delh delh a, amah lah hian thil ho te te hmang hian min then vir kual reng a, a thil tih ho te te leh a nui hmel ringawt pawh hian min ti â lo chauh zel. At tawh sa nak a laiin U Timothy-a zunin min han bual â leh a, a ngaihna a awm lo, ka la tha chhuak thei te hi thil mak tak zawng a ni. Umm, amah hi be duh mai em? Hei, hetah ka bulah a awm a, choka ah. A tih chuan tunge biak tur awm ang rinzawn tur tak ngial pawh ka lo hre lo. Nia, han be chhin hrim hrim la. A tih leh takah chuan ka thlir leh reng tawh a, a chil lem zawnga a hrawk bawk che ralh thin te chuan a ti pa hluah hluah. Chutia mit tla lo leka ka lo thlir ang deuh phuau lai chuan min rawn melh deuh thut a, ka phu uih thei alawm mawle. Ani pawhin chutia ka lo melh deuh ngawt ngawt chu a hamhaih ve deuh nge ni, a ding ve dat a. Mahse rei lo rawn insiam that thuai pah hian. I pa, a rawn ti deuh dut a. Chutia ka pa hming a lam takah chuan rang zetin a phone ka lama rawn dah hnai chu ka la ta vat a. Aw pa! ka ti a, ka aw zangkhai lutuk te chu mak zawk tak a ni. A rawn tawng ve nghal mai dawn emaw ka tih laiin a aw chu a rawn thian vel ngei kher a, a over ve nia. Enge? ka tih leh takah chuan a rawn nui deuh huk a, I tet lai thlalak ka hmu chhuak a hei i hnar a parh zia chu a ti a, a nui ri kar kar mai. Kei erawh ka tum hmui hmuk a, a tawng hre phak ve vek U Timothy chu ka va en a, a nuih za si nui hreh deuh si chu a inpet fuap mai. Ka pa lah chuan a duh tawk mai dawn emaw ka tih laiin, Ehe, tah phei chuan a va han var ter ter ve, a ti leh a. Jayden-a leh Junior-a nui ri ka hre chhunzawm zat. U Timothy pawh chu a rawn nui chhuak that a. Ka thin ur lutuk leh zak lutuk bawk si chuan call chu ka off nghal ta tawp a. Ka hnar hmang kher kher a, an fiamthu tuah hi chuan ka nui tha thei der lo. Au Vaitea tho ve chiah maw tih ah chuan chaw kan eipui nghal a, a hmai pawh phih lem lo chuan a rawn thu ve leh thawr a, a tawngtai lai te chuan a rawn thleh ang buk buk a, a ham ang bui bui bawk. A ka tui lo a tep pah chuap chuap a, kei rawh ka la thu tum vuau reng, mood chu la off tha tun tun tak a ni. Au Vaitea tawngtai lai chu ka thlir reng a, Thotle Lalpa emaw Thotle Lalnu pawh ti se ka awi ang ti khawp chuan a mawm a, a pawr fep bawk nen hmuhnawm tham tak a ni. A mak ve na riau chu a sam hi Manchawi a tih ker ang kha a ngai ve lo reng reng. Tihian a lu vunah hian a sam te hian kawng hrang hrang an nei ve a, North to East, South to East an nih loh leh West to West. A, ka English thiam in a daih mang lo. A tawngtai zo rawn meng chhuak chuan min rawn en nghal a, khik nghal sum pah hian, Tinge i va han tum nasa bei bui ve a, per per che hian i hmui te kha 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 pui i sawh khu lo elaw, lei luai che chuan i hmui kha kah len chawp a ang hehe. Ham bui bui pah hian au vaite chuan a rawn ti a, a meng ang puau a, a hmai lah chu a la mum em em zui leh nghal a a. Theh chhuah nawk a, a hmai chu phih sak nawk nawk te pawh chak awm alawm. Min deuh ve khang lang a maw? Amah lah hi engmah nih loh ve tho nen hian. A dum ve tehlul nen hian mi hi a deuh ve khang lang zel a, a ha tih loh var bik em em a nei tawp si lo. Mite lah hi min khei ang fek fek leh nghal a, duh ngat ila chuan ka kawm tawh miah lo ang mawle. A pawisa neih loh loh nen hian ka thlazar hnuaiah hian a thaw pawr ve em em a, engmah lah hi a ni bik bawk si lo. Chawhmuam ṭuan pah hian mi chhang ta che lulian i induh ve khanglang a mi a, star pa te han a sawi zo hman lo, a hmui chu a hup nghal thuk a, chaw a lo hmuam pawng nasa deuh nge ni a khuh pah bawrh bawrh mai. Kei rawh inrum theih tawpin ka lo melh thung a, ka rilru te te chuan i chawh i chawh ka ti a, melh puar theih phei se chu ka melh puar pan nasa tawh viau ang mawle. Star pa a tih lai vel chu ngaihtuah kirin ka ip chawi chawi a, ti em em hian a ka hi a veng seng lo ang tih chu han hre ngat ila chuan aw engmah ka hrilh lo tur a nia. A puang chhuak hman lo erawh ka lawm hle a, ka zam hle bawk. Lo puang chhuak palh ta sela chuan a pawi vawn vawn dawn em mai. Ka zam viau nain ka zam a ni tih erawh lantir ka tum bo lo. Au Vaite chuan a thut dan chu rawn siam rem sat sat pah hian a rawn khuh kharh kharh a. A chawhmuam ho pawh a lo lem then tawh a ni chek ang, khik leh sung pah hian, Excuse, my bad, my bad, aw dam che, dam dam che, te chu a rawn ti leh a, ka ner sak tawh. Tlemah tlemah min puan puar pup pup tep lo chauh a, tunah lem a la nui leh ang hui a, eng nge hriat lek luk ni hei pui hian. Au Vaite chuan inla patling zet chuan a aw chu a rawn thian vei leh kharh kharh a, ka chaw chakna zawng zawng a chhem bo a ni hawt e. Kan han tlak deuh duah nih kha aw, SVMM, Damte nang pawh ti tau luk tawh suh, ar bawm i ang ṭen ṭun ropui si a, hmuh i hrehawm, SVMM, a ti leh a. Min rawn en zuk a, amah chuan a nui ri kar kar reng mai, kei erawh tum nasa hmek hmuk tawh tak ka ni. Engmah lah hi a la serious lo a, a pal buan buan zel a, thil lah hi dawn si se lo hian a phunpui ang bul bul a, amah ang mipa hi an vang viauin ka ring. Nge ni a tunlai mipa ho hi an tawng thei vek tawh zawk. Tunhma kha chuan mi rel leh mi sawisel hi chu hmeichhe kutah kan dah chawk a, mahse tinge le ka ti. Tunlai mipa ho hi chu a tawng duh ber ber leh a tawng thei ber an ni zel tawh a, social media ah han lut ila an duh loh zawng leh ngaihtheih loh zawng deuh an lo awmin hate comments a tlar thla tuar a, chung zingah chuan a tam zawk chu mipa an ni zawk zel bawk. Hun inher danglamin mipa zia pawh a rawn ti danglam a nia nge? Au Vaitea ka sawi chhan na ni hauh lo nain mipa ho mizia hi a mak tawh em a tin ni. Ka tan chuan u tha ber leh famkim ber ni lo mahse a hlu hle a, ka sualpui thei nih vang hrim hrim pawh hian ka lawm. Mahse a tawng thei thin lutuk erawh hi chu a buaithlak lam deuh a ni. Vala, i chaw kha ei mai mai rawh, chaw ei lai em em hi chuan an tawng zuah zuah ngai lo. Tiin U Timothy chuan a rawn khap ta hram a, a khap har ka ti tawh reng a ni. Au Vaite pawh chuan a hnial ta lem lo a, a tawp ve chawp chilh nghal mai bawk. Mahse min rawn en ve tawh hi chuan a nui leh nge nge zel. Damte, U Timothy-an a tih chuan ka han en vat a, min lo en reng chu niin i pa khan a hrilh hman ta lo che tiraw? a ti deuh dat a, ka bo deuh hu mai, ka chawhmuam lai ka thial pah mawlh mawlh bawk. Ka tih tauh deuh kha mawle, ka ti ta hmuk a, ka thinte chu a ur thar leh ni mai te hian ka hria, min la melh pah reng hian. Vawiinah school-ah sorkar lam atangin tlawhtu kan nei dawn a, HIV Aids chungchangah a nia, inven dan tur te leh dodalna lam deuh te a ni dawn a, naupang ho an rawn fuih dawn a nih chu, i pa in ka ai lo kal rih mai rawh se a pawimawh si a ti che a, ka rualin i kal dawn nia aw, U Timothy chuan a ti a, ka va han peih lo mai mai tak, ka pa mai mai chu a va han ti awm ang lo reuh e aw, a ai awh tur em a, kei ang min han ruat mauh mai chu a ti awm ang lo ka ti. Ka nawi zia leh school lamah pawh black list number one ka nih zia te a hre ve vek awm si a. Enge ka kal kher a ngaihna, awi ka kham ve e! Ka tih lah chuan i pa sawi ania, a pawimawh viau aniang chu, a harsa chuang hleinem, class i la dawn chuang lo a, office a thut mai mai kha ania. A tih pawh chuan la peih lo fan fan tak ka ni. Awi Laldamchhan! Tiin Auvaite lah chuan min lo la nuih ang kar kar a. Mahni lo mah a peih loh sana ka laiin ka va han ngei mai mai tak. Val duma lah hian min lo chhaih ve khang lang zel a, ka haw tak tak a ni. Tinge le au vaite hi min tibuai tur hrim hrim a he khawvelah hian a lo awm ve le. Kal loh dan ngang a awm lo mi a, office a thu tur mai mai leh nghal, a ho ve e, kal kher pawh ngaih lo chu. Ka la ti fan a, hreh tak tein ka hreh bawk. Damdawi in lam thawk te leh M-sex lama thawk te pawh an rawn kal nual dawn a, Principal ber i awm loh ten U Timothy chuan a ti duh lek chauh a, ka va han kham mai mai tak. Duh ai aiin ka pu chu a thi hma a, tiang tur a ni tih hria ila ka pu kha la dam chang chang turin ka fuih ngei ngei ang. Kan hma hun hi kan hre lawk lo ve bawk em a, thu lah hi kan han nei lo em em khawp a, zep loh chuan a buaithlak a ni. Ziah, refreshment awm dawn an van lalruat. Au Vaite chuan a rawn ti teh hluai a, U Timothy lah chuan, Awm mai thei, a ti a. Chu veleh Au Vaite chuan, Ace, ziah, nice lutuk, nice lutuk, damche, kal ngei ngei rawh, refreshment chan lo i hlauh theih em kha? Au Vaite chuan a lo ti leh zet zet a, ka ner suk mai. Keia refreshment kham leh kham loh pawh chu eng nge ngaihtuah viau ni? Peih lo sa teh mah ila, ka palal James-a'n min nawr luih miau avang chuan peih lo zetin ka insiam ta pauh a, incheina chance a ni mai, ti tawp mai teh ang. Ka theih pa tawpa mawi chuan ka han inthuam ve a, ka inthlak ngun malh malh khawp mai. Darthlalang hmaah ding vang chung chuan ka inthlak nawn sek a, ka mawi ve viau tawh emaw han tih pawh hian ka mawi famkim hlei thei thin lo. Ka inthlak nawn sek a, ka phun chhuak reng bawk. Aa hei chu mawi lo. Aa hei chu ka duh aiin a dat tawh. Aa hei chu hmanzanah ka mumangah ka ha. Aa hei chu a chi chiah dawn a mawni. Aa hei kan ha leh zawk mai teh ang. Mahse hei chu o vaite rawng emai te chu ka ti a. A tawp a tawpah chuan ka insiam zo ve thei ta hram e. Ka perfume chu ka inkap vei chek chek a, mahni tawkah chuan chhe lo ka inti ve hliah hliah khawp mai. Ka sam kir zet mai chu ka khuih vei hliau hliau a, a ro bawk nen a puk leh chhup tawh. Serum tih vel ka nei ve lo a, tihian a puk ang ang hian ka pu puk luih zel. Ka hmai te chu ka han chei ve ang lawp lawp a, tai ve ter ter tak ka ni. Duh thalin ka inchei a, hla chu ngaithlain ka sak pui vei hlerh hlerh a. Mahni tawkah chuan ti phone mawi ve tak ka ni. Ka zaithiam em em hran lo nain a bo lo tawk erawh chuan ka sa ve thiam a, guitar pawh ka perh ve naw naw thei. Thiam lua lo mah ila, urlawk zan velah erawh chuan duh thala hla sak pui nan ka hmang thung. Ka room kawngkhar a rawn rik tak karh karh avang chuan rang zetin ka va hawng thuai a, rinlawk ang leh beisei ruk ang ngeiin U Timothy chu a lo ding run tawh. T-shirt nghawng nei a var leh smart pants dum hi a ha a, sneakers dum mawi deuh mai hi a bun bawk a, a chhe lo ti ila ka sawi sual awm lo e. Mi melh ngur vang chuan min han fak mawi hnai ve dawn emaw ka lo ti a, mahse min en thlak thuak pah hian a but ta nghut a, I zia ve kha, i hman tawh maw? A ti ta daih a, min melh chhuk deuh run bawk. Ka bu nghut a, ani pawh a ngawi leh ta reng a. Ka lung erawh a awi zan lo nain sawi chhuah lung lung pui erawh ka tum chuang lo. A ruk te chuan chhe lo te pawh min lo ti ve mai thei a, a sawi hreh mai mai te pawh ni ve leh daih thei engmah hi hriat miah lo. Ka han en chian phei chuan kan dress code chu a lo inmil teuh hle a, mahse a letling ve ve lawi a. Smart var ka hak laiin a ni erawhin a dum, top dum ka hak laiin a ni erawhin a var. Mahse kan pheikhawk rawng erawh Pathian zarah a inmil ve ve a, a ruk teh chuan couple kan ang ka ti ve reng mai. Inthuam dan tur inhrilh lawk dun miah si loah chuan kan inhmeh ka ti hle mai. A ruk chuan kan inchei thiam ka ti dun hle bawk a, ti hi chuan tuman an chhai ngam thak nang. Inhnuaiah chuan kan inzui thla dun chhat chhat a, choka hmun lo phiat tur tur ka u Auvaite chuan min rawn melh kiau pah hian, Broski zam miah suh aw, i chhe lo spring spreng teh ania, a lo ti vel a. Lai vei tut tut mah ila ka ner khum suk ringawt. I infun uih hlauh ange aw. A rawn tih leh tak lung lung avang chuan ka kut zung lai chu ka hmuh pir vung a, min tih zah hi chu a tum ve hrim hrim in ka hria. Good luck emaw Jehin tih tak ngial pawha min thlah loh chu ka rilru a na thar riau a, ka kawm duh tawh lo tep a ni. Pawnah chuan U Timothy nen chuan kan inzui chhuak a, Zara car pawh a lo ding leh luau tawh. I la pe dawn nange a? Tia ka zawh lah chuan khik suk pah hian a neitupa berin a khalh thiam miau si lo a, ka kawl sak rih deuh tawp mai. Nakinah khalh te pawh ka la zirtir tha ang. A ti deuh dut a, ka nui ri hak mai. Vawi khat pian ve manah car si ke tawk zar te chuan a nei a, a khalh thiam thak lo erawh hi chu a pawi a ni. Kei ka han huai pap pap nen aw, Vanlaldamchhana hi chu an tluk lo ve chiang a ni. Motor ah chuan kan chuang dun a, amah leh keimah chauh kan awm takah chuan boruak chu a ni deuh luk a, mahse nuam ka ti letling viau tho mai. Sawmtui bura te in kan tlan pelh dawn lai chuan ka dak vauh vauh a, a lo inkalh thiap leh nghal. Ka tihbuai chak tehlul nen, mahse tihbuai ngam tur tingin an dawr bangah chuan bat kan phal tawh lo. Tih chu lian deuh luah mai hian an tar luk a, haw hunah ka la tibuai tho ang mawle. Ti rilru chungin ka khi vei sup bawk. School kan thleng a, U Timothy-a'n car a park fel laiin kei erawh office chhungah ka lut a. Ka pa chuan a lo hrilh lawk tawh hlawm a ni ngei ang, min lo be tha hlawm khawp a. School kan kal ve laia min hrem ziah tu leh ka mi ngei em em kan history teacher Sir Siama pawn min lo nuih vur vur a, biak pawh ka be peih lo e a. Tiang hunah hian ka suahsual tukhum pawn hi a chhuak ziah zel a, a ngeitu tan chuan ngeiawm duh thei tak hi chu ka ni ve mawle. Miss Damte, engtikah ngei pa chu lo haw dawn? tiin Miss Becky chuan min rawn be ve teh mial a, ka lo hamhaih deuh. A chhan pawh Miss Becky hi chu a tawng ngai em em loh vang a ni. Mizo teacher a ni a, a class lak ve chhunah pawh a tawng zawi thei lutuk a, mic kan pe tawp zel a nih kha. A chang phei chuan amah zawk zawk hian a rawn intum thin a, tun hnu hian a la tawng zawi zel nge ni a, tlemin a lo into delh tawh zawk, ka hre lo le. Ka la hre chiah lo, a lo haw thuai turah ngai ang, ka ti ta tawp a, Principal office ah ka lut nghal daih bawk. School ka kal ve laia ka luh thanna ber hmun a ni bawk a, ngaihawmin duhawm teh chiam lo mah se, tuna ka luh dan leh hmana ka luh dan chu danglam tak a ni. Principal fanu e ti lo hian kar tin vawi thum vel tal Principal office ah ka lut ngei ngei a, ka pa hmaisa ka hmu em em ngai lo nain hremna erawh ka dawng ziah. Ka pumpelh ngai loh bakah black list number one ka ni a, classroom hal darh tu ah a bul tum tu ber ka ni. Dawhkan leh thutthleng zawng zawng a kang ral vek a, kha kha chu tihpalh thil tak tak a ni. Engtin nge ka tih kan tak ngial pawh ka hre tawh lo. Classroom kan chhanah chuan chiang zetin keimah ah tla a, a bak han chhui zui tur hi a awm lo reng reng. Keimah ah khan tawp chiang va va tak a ni. Ka pa ngaih ve danah chuan equality hi a ni bur zel a, hrem loin ka chhuak ngai lo. Ka pa sum vekin classroom kan thawm tha a, teacher te ah lah min han duhsak em em tu an awm ngai lo a, ka dem lo. Kei anga hmeichhe harh leh awm herh, zirlai duhsak vak chu thil harsa tak a ni dawn tih ka hai lo a. Pawnfen chhing feng duh vanga lighter a hliau kang ngam ngat, ka school su a tle lo ang tih ka hlauh em avanga tel mawma ka hruk hrep hnua ka tih kan dan te, kamis ban tluan hak ka nin em avanga ka thua ka lo tan ve ngawt lai te, canteen a ka bat hnem luat avanga principal bula min lo hek lai te, Zikpuiin school a underpant hak theihnghilh tum te, Zartei school bag a ram sazu lo awm ngawt te, Sarai school bag bo dan te, Jocelyn-i tui bottle a fanghmir bu kan dah lai te. Engkim mai chu nunhlui an ni tawh. Ke pen thawm ka hriat vang chuan rang zetin ka hawi chhuak nghal thuai a, U Timothy chu a rawn hnai zel a, a tawp a tawpah chuan ka hmaah a rawn ding deuh dat. Rawn khik suk pah hian, Miss Damte, chawhnu an lo kal dawn a nih chu aw, chumi hma chu class kan lakpui dawn a, a rawn ti a, a nui hmel mawlh chu ni. Chhan mai nachang pawh ka hre lawk lo a, khabe dawm vauh vauh chung chuan ka lo melh tlawk tlawk mai. A tha chiang bawk em a, thlir nin hi a har hluah hluah em bawk a tin ni. Dami, a rawn tih vang chuan ka harh zawk a, ka inthing harh nghal vat bawk. Enge? Ka ti vin hlar a, a nui suk duh chauh nia mawle. Awi, han pa zia chu. Kan indaih si lo a, class eleven ah sawn min lo luhsak zawk thei in awm em? Ti lung lung tu chu Miss Becky a ni. Chhangtu neih mai loh vang chuan, Lut la, rawn ti tu chu ka melh ralh a, Lut rawh aw, a ti leh a, chhan pawh ka chhang chuang lo. Class lak pawh ngai lo e ke bale ti chunga min hnuk chhuak tupa hian ti nge le class min lak tir phet pawh chu tum ni. Ka ngawih reng vang chu nge ni. Miss Beck, damtei lut hman aw. U Timothy chuan a ti ta lung lung a. Rang zetin ka tho nghal hluai a, U Timothy-a chu ka beng nghal thawr bawk. A va tih zia dawn ve Miss Damte, min lo va luh sak zuai mai teh aw, print tur lah hi e, tam si! Tiin Miss Becky chu a rawn lut a, Mizo text min hmeh bel nghal nawk nawk bawk. Ka suit leh vel chu a hlau hle ni ngei ang mawle. Na hi ka peih lo, han tih tuarna chi hi a ni tawh bawk si lo a, U Timothy chu ka melh hrep ringawt. Good luck aw Miss Damte. Ka beng bulah chuan a rawn ti a, laklawh deuhin ka lai leh hnuhnawh a va han buaithlak thin tak. Ka darah chuan a rawn beng pah thek thek leh nghal a, laih loh hi har ka ti thin. An duh ang ngeiin class eleven room ah chuan ka va lut ta pauh a, min lo wish tha duh phian bawk. Thu tura ka tih takah chuan an thu thla dial hlawm a, rin ai takin an tam a, hnung lam ho phei chu an ri leh mur mur thin. School kan kal ve lai kha ka hre chhuak awn awn mai. Puitling hmel tawk chuan ka aw te chu ka han thian vei kharh kharh phawt a. Rin ai daihin teacher nih hi a lo nuam dawn a nih hi ka ti ta. Vawiin chu zirlai lamah kan kal lutuk lo ang a, ka han ti chiah chu an rawn haw haw dur dur a, a then an lo invawr thul. A khaih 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 volume down! Tiin ka han khap leh rih a, an reh ta thap. Mahse an la then thu thung. School kal lai pawha ka hne ber thin chu class lak kha ni miau a, vawi khat lek period khat enjoy ral mai mai chu pawi lo turah ngai phawt teh ang. Lut turin min ti a, ka lut a ni mai a, an sawisel chuan anmahni thiam lo a ni tawh mai. Ka peih lo chung chung min luh tir a, an sawisel thei lo reng reng, chu chu ni tawp. Le guys, rapping emaw zai lama tui deuh te in awm em? Hei tawng pah a a rhyme dik thei deuh ang chi hi ka ti a, mipa tlar hnung lam atang chuan lu kawlh pil pel leh lu bawk puau mai hi a rawn ding chhuak nghal thar a, a ban chu rawn phar deuh der pah hian Miss, keimah! a rawn ti ta lo a, mipa ho chu an lo haw haw leh dur dur mai. Tunge hming? Tih a ka zawh chuan dak pir vuh chung hian Avatar si ro hming sang a sai lo a ti mauh mai a, midang ho chu an lo nui ri huk, kei ngei pawh ka then the mai. Le Avatar, tar tar te lo chhuak rawh le tiin ka sawm ta a, phur zet hian a rawn chhuak a, vawiin class chu kan enjoy hle tur hi ni tawp mai. Classroom lai takah chuan a rawn ding ta vung a, a phur tawh hle niang a su pah auh auh reng bawk. Le, side dancing lama tui deuh kan awm em? Kan rapper Lil Ava tawiawm turin tunge rawn in volunteer thei in awm em? Ka ti leh ta lauh lauh a, mipa leh hmeichhe lam atang mi pathum lai an rawn phar chhuak a, Lo chhuak ru, lo chhuak ru! tiin ka ko chhuak hlawm a, phur zetin an rawn chhuak ta tham tham mai. Principal ai kal meuh tih atan chuan a mawi lo deuh chu ni, mahse ka ti tawh ta sa sa, thulh leh mai mai chu ka tum tawh bik thak lo. Classroom lai takah chuan an rapper ber Lil Ava chu a ding ta luah a, a sirah side dancer an awm bawk. Mipui lam pawhin items nei te chu an lo lawm thiam khawp a, mahse class lehlamah class an lak miau avang chuan han haw haw dur dur na chi ni chuang miah lo. Khuangpui tiin Lil Ava chu a phar ta der a, chu veleh thlang lam atangin Ṭun ṭu ṭun ṭu ṭun an rawn ti ṭan a. Lil Ava chu awi awm loh khawp a rapthlak hian a rawn inthlep mawi a, side dancer ho pawh an bawn khawp mai. Tih tur hai lo fe fe chu tam tak an ni. An tuina leh nihna an chiang a, rapper lah a bawn, side dancer ho lah an thiam na rawh. Yo yo yo, chhak lama thu ho kha tunge? Yo yo yo, kan class hmeichhe ho, thlang lama thu ho khi tunge? Kan class mipa ho. Tiin Lil Ava chuan a rapping line rawn opening nan tiin mawi takin a rawn khuh hawng a, bawn rem rem tak a ni. Teacher ten kan class, thiam in ti maw kan class, an hre lo em ni tin, skrrk, kan in bang lah chhuat, an hrethiam lo em ni tin, Sangvawka te Puithura ten sar siam an tlawn maw? Zo Blackpink nge zei min tih Lil Ava, ka bawn zia an hre lo, ka tuina an hre lo. Mahse maw ka di, hei ka hlana che, eng situation ah pawh awm mah la e, ka pawm thei, min hnar thei em? Thei lo. I tan chuan North Korea pawh khu ka awm ngam. Donald Trump an min lo chuhpui che maw? Min cho lo. Yo yo yo, i tan chuan Japan President pawh khi ka ngam, i tan chuan cement plaster pawh ka zuam. A ti ta zel a, a suh ang dur dur a. Side dancer ho lam tur ai zawng zawng pawh chu a lam kep vek a, boruak lah chu a han ngam em em leh nghal a. A rep a, a lam bawk a, a su pah ang auh auh bawk. Mipui ho lah chuan an han lawm thiam em em khawp a, a tuina lam tak a lo nih dawn hi ka ti ta mai. A rep zo a, kut chu keini in kan lo beng dur dur a, Lil Ava chu a thlan ang hluam a, a thaw halh halh bawk. Side dancer ho erawh chu an awl ta phian a, an thutna an let meuh chuan kut beng nasa hawm hawm tak kan ni. An thiam thil chi hrang hrang chu an saw kual dan dan hlawm a, a thenin magic an saw a, an han inti bo thul. Sawi hmaih theih miah loh tur Blackpink ho pawh an awm leh ngei a, class tin hian Zo Blackpink hi kan nei ngei ngeiin ka hria. Lam thiam em em lo mahse an phur a, an confi em em bawk. An confi na tak lah chuan thiam em em lo mahse mipui tan hmuhnawm a siam a, lo nui ru kar kar tawk awm thin tho mahse kan enjoy em em vek tho. Dar a ri a, kham lo zet chuan class chu kan ti tawp ta a. Miss, lo lut leh rawh aw, tiin min thlah thlap bawk a. Ka class hmasa ber chutia nuam deuha ka zo thei chu nuam ve veng veng tak a ni. Ka zirlai bu ken phei keu khat pawh ka keu ve eih loh chu ka keng phei leh a, office ka va luh chuan teacher ho chu an lo awm leh teuh mai. Mahse an buai deuh vek a, a thenin question paper tur an lo chhu ve mek a, a thenin exam na mi tur question an lo set ve bawk a, textbook an bih run hlawm mai. Set har lah chu an han tum em em khawp leh nghal a, Sir Siama phei chu a meng hlet hlet a, a question paper chhan a huphurh awm khawp ang le. Tu dang zawng aiin a set har leh bik ziah ang a, hot question leh compose tur a tam leh bik ngawt ang. Sap tawng bungraw nei chhe fal leh tlachham deuh ho chu an meng leh hrek hrek ang a, exam hall ah a hrehawm duh thei a nia aw, kei phei chuan pen hmawr ka seh pawr fuap zel, ti khawp chuan a har. Dam dam te pawhin a harsa tih chu a harsa hle turah ngai tawp rawh u. Class te chu i va la thei maw? Miss Becky chuan a lo ti nghal var a, nuih sung pah hian, Thei e, an fel lutuk! te chu ka han ti khawmawi ve a, ani pawh chu a nui uar uar mai. Mahse an thusawi vang erawh chuan ka nui tawp riai riai thung. Misual rual awmkhawmna class a nih saw, zawng rual an nih saw zawng rual. I classroom tih kan hnuai ti kang ve thei hmasa ber class an nih saw, lehkha lah hi han thiam fal thei em em pakhat mah hian awm lo a, an thiam theih loh nak lai hian kan ngaihsak lo e te hi an ti a, function eng emaw han awm deuh se tel vek hi an tum a, a huau huau lawm ber class leh thiam thei lo ber class an ni ziah, programme ti hnawk sak zawng ringawt hian items hi an rawn nei leh nghal a, an hmeichhe ho lah saw thak hlawm hlet hlet si. Sir Enga chuan a rawn ti ta piap piap mai a, ka room tih ka na sawi chhuak kher kher chu ngei ru tak ka ni. Damtein classroom a tih kan tum kha chu aw, a van buai thlak tak, tiin zirtirtu dang ho chuan an lo sawi ve leh a. U Timothy a awm ve kur bawk si a, nuam lo duh tak a ni. Principal office ah chuan ka thu ta kur a, ka pa James-a hi a lo va han hahdam dawn hi ka tia, tihian nitin school chu a kal ve tho na a, chair vir theiah a thu dul kiar luah ang a, fiamthun thawh changin ring zet zetin a nui ang a, board exam dawnah tlemin a han buai leh ang a, exam results a chhiat deuh lahin a counselling leh ang a, a va han hahdam dawn tak, tihian a kal ai hian nitin kal tawh zawk ila tha ngawt ang. Class a la vei ngai dawn si lo a, life chu enjoy bik viauin ka ring a ni, ka palal James-a hian. Principal office atang chuan zirtirtu ho titi chu ka ngaithla reng a, ka vanglai ngawt chu an sawi a, a va han nuam lo duh mai mai tak. Chutia tang tunga ka lo thut er tet tet lai chuan ka phone chu a rawn ri deuh hluai a, kan en nak chuan ka pa lo ni. Rang zetin call chu ka la a, Aw hello pa! Ka ti nghal hluai bawk, min lo call har ka ti tawh reng a ni. Zingah khan ka sawi hman ta si lo a, i u Timothy khan a hrilh che maw? A rawn tih vang chuan, Aw hrilh e, hei i office ah ka thu luah mai, ka intheh vir vel. Ka tih chuan a rawn nui hak hak a, Fel deuh khan awm la maw, an rawn kal thuai ang, tih tur em em i nei hran lo a, khatia lo thut khawmawi ve kha ni mai, Principal awm loh ngawt zawng a dik thei lo a, tikhan tarmawiah khan lo awm ve mai mai rawh, Matre! A rawn ti dut dut a, amah lah chu a la nui ang huah huah a, a malpui chu a beng ri leh nge ni, a ri leh thuk thuk thin. Enteh maw pa? Ka ti deuh hluai a, a rawn aw rang khawp mai. Ka sawi dawn zawk a, ka tim leh deuh a, mahse sawi ngei a tulin ka hre tlat thung. Ka kawr tlang pawh fat fat pah chuan ka hmui chu ka han pet fuap a, thawk halh pah hian, Pa, enteh maw, ka sual lai chanchin an sawi reng a, a nuam lo duh rap mai, ka inthlahrung deuh a, min nuih nasa hlawm bawk sia, kei chu ka awm pawh hi nuam em em tawh lo. Ka tih chuan ka rin loh lutukin aha a rawn ti vak a, a nui vak vak a nih chu mawle. Rang zetin ka phone ken lai chu ka dah hla nghal thuai a, ka beng ka hup nghal thuk bawk, a han nuih rin mai mai zia chu beng te hi a na vawng vawng theiin ka hria, a bula awm ve tan hian a hrilh hai thlak awm hi ka tia, a lu ruh lah hi rin satliah maiin a ring lo leh nghal a, ka pa aw hi a khawk ka ti mai, tu emaw kan sawi ang deuh hian amah tawp hi sound box. I nin awm ve e, faten serious tawk tawkin thil kan sawi ve a, tinge khatia i nuih hluai zel, kei chu ka ning. Ka ti tan tan a, mahni lo mah a zah ve nak a laiin ka pa hi chu thil hi a ti bam vek zel. A tawp ve mai dawn emaw ka tih laiin a la nui ang huah huah a, tiang em em a fate mang an laia nui nasa pa hi an awm dawn a mawni chu aw ka ti deuh. A nui zia awm deuh hnu chuan i classroom tih kan chungchang an sawi a mi mate? A rawn ti leh a, kei ka ner nung a, ani erawh a nui thum leh hum hum tawh. A lu ruh rin mai piah lamah hian a aw hi a thum em em a, ka la chhun em em zui. Duh duh hunah ka aw pawh hi ka ti thum thiam a, ka talent pakhat ve ni. Talent em em sawi tur nei lo ka ni na a, ka neih chhun erawh an common lo hle thung. Aw tih thum tih te a ni nawk a, a chu lo thiam em em ka nei leh chuang miah lo. Chewing gum tih rik pep pep a ni leh mai. A ni aw Mate, ka dah phawt dawn, nakinah ka rawn be leh dawn che nia, i pu kan entir lawk a. La nuih kar kar pah chuan a rawn ti a, han tih vak ngaihna pawh ka hre tawh lo. Min va han ngai lo ve tak, ka ti ta ringawt a, min ngai lo ka ti tak tak reng bawk. Ngai e, ngai lutuk e ka rawn haw tep tawh lawm, a ti leh ringawt a, ka lungawi lo rilru khawp mai. Thil dang sawi tuma ka ka ang zuau chu a la dah hmak zui nia mawle. Lungawi lo zetin ka phone chu ka melh tlawk tlawk a, ka pa James-a min tih dan kher kher chu lungawi a har ṭalh ṭalh khawp mai. Chutia theih paling kawh a ka lo tum herh serh ki kawi kual vel lai chuan i va han tum nasa ber bur ve a, rawn titu vang chuan ka hawi chhuak thuai a, U Timothy nen chuan chiang zetin kan inmelh thawi thuak a, ka melh ran ang bawkin ka hawi sawn rang hle bawk. An hau che mi a? A rawn ti leh a, rang zetin ka hawi chho leh ta thuai. Min lo melh reng pah hian a nui sang a, chhan mai ngaihna pawh min ti hre lo ṭhel a ni. Hau lo e, tuman min hau lo, ka tih chuan a rawn pen hnai deuh a, ka lo en reng a, ka bul chair ah chuan a rawn thu thla a, ngawi rengin keiin ka lo en thung. A thutna rawn siam rem sat sat pah hian tlem a zawng chu hriat belh ka nei a, min pui thei ang chu tiraw? A rawn tih vang chuan ka melh deuh ha a, chiang zetin min lo melh reng tawh. A zawhna ka chhan hun a nghak a ni tih lah ka hai hauh lo. Chil lem khulh pah chuan, Sawi la, ka puih theih phawt che chuan ka pui em em ang che, ka tih takah chuan a rawn nui vei suk a, a hmel chu a tha thlawt a ni. A thihna hmun leh ram vel te pawh ka hre tawh a, Zartea'n theihtawpin min pui a, thu thar chu ka hre deuh nual tawh. A hlim chhawn khan a ruang bulah rawmawl sen them an chhar a ni awm a, a tangkai ringin an dah tha a, tunah Vengsang vcp in a la kawl tha maithei a ti a, a rawn ti a, a thusawi chu ngun zetin ka ngaithla bawk. Rawmawl chu la kawl tha mial se a van tih zia dawn ve? Ka ti halh a, ani pawh chuan a lu chu buk nghut pah chuan, Ni e, zanah kal tum ang aw. A rawn ti a, lu chu ka buk khum nghat mai. Vengsang vcp chuan la kawl tha mial se la, thil tisualtu hi man chhuak vat vat tawh se ka ti. Kum tam liam tawh mah se thuruk chu thup hlen thei a nih ka ring hauh lo. Tute ramah nge chhar a nih reng reng a? tiin U Timothy chu ka zawt a, min chhan hun tur nghakin kei pawh ka lo thu ve than a, a bulah hi chuan naupang fel deuh hi ka ang ka inti thin. Pu Robert-a te ramah nia, kei tak phei chu ka la kal lo, dama Pathian in rem a tih bawk chuan tlaiah Zarte nen kan kal ang a tih chuan lu ka lo bu ve nghauh nghauh a, Pu Robert-a ram daihah a thi chu mak ka ti, a hla lem lo a, mahse tual thah nan em chuan a hnai ka ti hle a, veng sang veng piah lam rama hmun pik deuh leh samfai ve ngai loh ram a ni. High school kan kal ve lai kha chuan tlan bo nan kan hmang ber zel a, a hmun a pik em vang hian thil thuh ruk nan te kan hmang thin. Mahse ka han ngaihtuah chiang a, ruang dah nan leh khuaikhem nan chuan a rem viau in ka ring bawk. Mahse tun hnua ka ngaihtuah let hian ka rap thar ta riau a, a hun lai khan U Timothy u ngei chu chu ramah chuan an lo that a ni tih kan hre lo a, keini lah khan nuam ti em em in hun kan hmang kha a nia, ka ngaihtuah let hian a hrehawm ka ti. Chutia muk fe a ka lo inngaihtuah ve lai chuan Damte, U Timothy chuan a rawn ti leh a, a hmel ka en a, chiang zetin min lo en ve bawk. Ka ngaihtuahna chhiar tum ni awm hrim hian min melh chiang a, chhan mai ka tum laiin, Enteh Damte! Miss Grace-in a rawn ti deuh lung lung a, office chhungah a rawn lut nghal zat bawk. U Timothy chu chhanna hun hi a awm tawh lo reng reng. I pa han khawl lawk teh a, net pack ka lo nei miah lo a. A rawn tih vang chuan ka phone chu ka pe ve mai a, kan bula ding chung chuan phone chu a hmang a, a lu ruh lah hi a ring tha bawk si a, a hahthlak tak tak a ni. A theih hram chuan Valte hian chanchin engmah hre lo se ka duh a, U Timothy-a'n a rawn tih sur sur vang chuan ka melh nghal vat a, min lo melh ve reng tawh. Rang zetin ka mit chu ka la sawn nghal thuai a, Engmaw? ka ti let nghal haw bawk. A rawn nui hawk a, kan en leh nak chuan min lo nuih leh sun sun tawh. Tiang reng reng a khawsak reng chuan ka duh hlum lo chauhin a nia ka rin tawh ni. Ka thin a phu dep dep a, a sawt chhuak auh ang tih te nia ka hlauh. Kha damte, thank you lutuk aw, tiin Miss Grace-i chuan phone chu min rawn pe a, ka lo ban ve nghal vat bawk. Principal office atang chuan a chhuak dawn tep tih ah Miss Grace-i bawk chu a rawn hawi let leh hnuhnawh a, kei ni loin U Timothy zawk chu a melh kar a. Nuih var var pah hian, Saw, OP rawn kal saw, rawn chhuak thuai rawh, a chang deuh che in ka hria, a rawn ti vei sur sur a. A mi biak pa lah chu a la hui ang zuk zuk leh nghal a. U Timothy-a hmel ka en chuan a lo nui liam mai mai thung. Ka awm erawh nuam lo tak a ni. OP chu nula fel leh hmel tha zet hi a ni a, kan school canteen ah hian a thawk ve a, a hmel that mai piah lamah hian ani chu a nu hnap a, a ri ve zawk zawk lo. A mawng leh hnute lian em em a, kan classmate mipa ho pawh khan an star nasa thei khawp mai. A ngawi chawi hle a, a sam a ngilin a sei nalh hle bawk. Chutia ka duh ber nena an han chhaih chu a ruk tak chuan ka thik tet tet hle a, awm ngaihna pawh ka hre dawn lo. Nakinah ka rawn chhuak dawn nia, ka naute hi thil ka han hrilh lawk ange, tiin U Timothy chuan a chhang ve ta nge nge a, ka awm erawh a nuam lo rilru hle thung. Miss Grace-i chu khi vur vur chungin a kalsawn ta hram a, duh aiin he nu hi a rawn inrawlh thuk dawn tlatin ka hria, ka thinte chu a ur dawn titih nghalin ka hria a, Miss Grace-i chu ka haw thar riau bawk. I rilṭam tawh em? Rawn titu chu ka en nghal thuai a, min lo melh leh reng tawh. Hetia min lo melh ve reng hian awmdan thiam har ka ti a, chhiat khum ta vak ila a chi chiah bawk si lo. In post khum ta chiam ila a dik ber bawk si lo a, a nawm rual rual hian a nawm dan hi a hrehawm ka ti rilru tlat zel. Ṭam ve e, ka ti ta nghut a, ka duh aiin ka aw chu a chang a, ngaihthlak a nuam lo viauin ka ring bawk. Canteen a mi thil chah ila a rawn ti leh dut a, ka hnial buai tawh lem lo. Chah ta lo ila khawi mi nge kan ei reng ang, tiffin kan pai em? Pai teuh nang! Principal office atang chuan kan inzui chhuak dun hnak hnak a, Sarsiama hma lo ding zan nu chu ka haw dawn dawn a, mihring rilru hi chu a va han chhe ve chiang tak hi ka ti. Ka pawi sawina pawh pakhat mah nei miah lo hi ka haw leh dawn dawn a nia. Keimah leh keimah chu ka indem nghal rum rum mai. Engei ei duh ang? U Timothy chuan a rawn ti dut a. Eng vak mah canteen ah hian an nei ngai em em lo a, rice leh chau a ni tlawng mai. Rice leh alu chawp a ni mai. Ka ti ta ringawt a, theih ngat sela chuan chaw ṭhing tluk hi chu a awm miah lo mawle. U Timothy chu a bu nghut a, OP lam melh pah hian, OP, rice plate hnih leh alu chawp pali kan lo duh ang aw, a ti ta a, ka chah ang kher a han chah ngei a, a sial thei e. OP pawh chuan nuih sen sen pah hian, Awle awle, vawiin enge a na, U Timothy? tiin zawhna a lo zawt ve nghal zat bawk a, a u ve ngawt a, amah zawk hi upa zawk reng sia, A han melh dan te mai mai lah chuan min ti na a, ka helai thinlung bawr vel hi a thip sek theiin ka hria. A zia ve reng, naupang ho an fel a. Tih ringawtin U Timothy-a chuan a chhang a, ka duh aiin a be tha, ka ding tang deuh tungin ka hria. Awi a tha e i lo awm hi chu, Science leh Commerce lah naupang tan hian i fak awm thlawt, tiin a nui vei ar ar a, a ruk tak chuan ngaithei lo tak ka ni. A, keimah vang a ni lo, pakhatah chuan naupang ho in attention an pe tha em a, zirtir an nuam em a, tiin U Timothy-a bawk chuan a chhang leh a, a be tha lutuk te chu mak ka ti zawk. A, a tha tho tho, ka rawn dah thuai dawn nia eitur chu, OP chuan a ti thei ta hram a, a ding rei ka lo ti tawh zawk ngawt mai, a kal har ka ti hle bawk. U Timothy chu a nuih sang reng bawk a, a tawp a tawpah chuan a chhuak ve thei ta hram e. A chhuak ta chu ka thaw suai suai thei hial a ni. Tunlai chu in inbe tha ve sawt riau hian ka hria, eng emawni hi chu a awm deuh a ni. Tiin Miss Grace-i chuan a lo fiam hlut a, hei lah hian hmehbel sateh hi a lo tum ve a, a thusawi zawh tak chiah vang chuan kei erawh ka lo meng kual ralh ringawt. Ngaihzawn tlak a nih kha aw Timothy, khatiang hmeichhia kha chu an vang dawn a nia, min han duh ve se chuan ka rai nghal pawp ang mawle, an no nalh mai si a, ka awhpui riau che nia. Sarsiama lah chuan a lo ti ve chhen a, hei lah hi a hur ropui si, a bawp tawi tawi nen hian a tenawm lamah kal zawk. Patling tawi deuh leh hur zet ho hi chu an tenawm hi ka ti, zep thu cheng lo, zep pawh ni la ka zep sen ka ring lo, Ti khawp chuan ka ten a, ka ngai thei lo bawk. School kal lai pawha ka ngei kha nia, tun thleng pawhin ka la ei chuang miah lo. A dum thel a, Mizo a ni chiah lo bawk. A tawngkam lah hi a han na thei em em khawp a. Siamhura kan tih loh leh Siam eka kan ti ngei ngei zel, school kan kal ve lai kha chuan. History lah hi tui tak tein a tui leh nghal a, a hmel nen chuan inmil lo tak a ni.